Jiang Zhu Jing chu nula la upalo tak ni in anom sammeu lo wangin damdawi ina ain entira. Doktor chuan a omda na soi nuwa a thinei dan te zotin revak lo khola a chek nu chuan a rai thu a shil tamaya. Triplet an la ni zui bok. Zhu Jing chuan makati in a rilru a shom hle a trap lo chawa ni ber. Hun liam torun langin, Zhu Jing chu chung ko har sa ve tak ni in, a tuition fee tur tuakin, fekji pakhata ain lo ve chau chau china. Chulai muna thok dang a roommate chu alaka an swalin an chengei om thei hle. Ma se lekha zirna tur poisa amamo ema wangin, a na chu thei to pina thok ve sham sham chin. Chum khat chu an fekji nei tu pa ber, Mr. Ki chuan ron to in, Chulai muna thok nula te chuan an endu in an lo ngai zong ru hlom hle a. Zhu Jing ro in chu tiang mel pon a lo mel ve lem lo. Midang nen anin nek boy na lama Mr. Ki chu awa supal le nga la. Nai taka anin mel fu taka chuan mel cha chu ati ve hle a. Ma se an hau tu pa da yani wangin zak takin ain siam rem zui nga sok sok. An hlo lak ni chuan an ru ma chwa san hlanin Zhu Jing pa poisa khel ching le zulama ta ve na sa tak chu ron kalin a fan hlo te chu a om lo hlan chuan a lo lak sak vek maya a roommate te la chuan Zhu Jing chu tiang thu a sha ta wanga ril ru na taka om chu mu sit pha nan an na mang zui Zhu Jing chuan rang taka apa chu wa zongin a unau pa nen poisa an lo khel mek a mu chuan avakal chila chap chunga ril ru na taka poisa chu dilin a tuition man tur ani thu te chu soima se apa chuan chu tiang ngai atilawin a lo thin rim zok li a mechia in le khaziran ngai lo thu soin a unau pa po chuan apa chu a lo tran ve hlur bok Zhu Jing pa bok chuan an chenom pa pa upato tak chu a fanu chu nei tira tum thu ala soi le ta nga la Zhu Jing chu a thin rim hle a thlale maya in nei tir tumin apa chuan ruah man na alo siam ti te chu sha chuak bokin lung oi lo takin akal san ta ngal an inna changa tlan chwa chu a du a ma se poisa amamo hle ta thunga Kong si ra na thok turan ma mo thu le kha alawin tar chu mu in dil tumin akal ve ta nga la hotel room pakhata na dil na mun tur thlen chuan nula pakhat thilung oi lo taka chap chunga aron tlan chhuak hi a mu a Zhu Jing chuan a na dil na tur pa chu a to khir don hle ti sha thiam ma se adi lo thei si law in chung lama Kian chena chan pa shen shao te po chu lawin bia in shen shao chuan adu wang renga nula zon sakani lo thu le apo thu pe ka ni wanga ni thu shilin an chung ko in thla chon na lama har sat na an nei wanga fa nei wa tura adu zia thu apo in na shil chu soin yan chen chuan nula lam angai sak lo hle thunga nadil tura ron kal nung ber chu ron lutin Zhu Jing ani Shen shao chuan ama chu in me sha tir nei tura shilin Zhu Jing po in rang takin a ming te chu asoya yan chen chuan en wang nuwa kumpling mel po aput lo thu soi chuak lolin Zhu Jing chuan rang takin kumsom pakwa ani to thu chu alo soi ve thwaya ana dil tur chu engchia nge po a shat ma chuan thataka a tho thei tur thu soin Shen shao chuan yan chen a shat lo chuan a in tura dam doi chu lo pol sakin yan chen la chuan a in zui mai boka Shen shao kal nu chuan yan chen chuan Zhu Jing chu mel le in na tura an ti thok tur chuan a ring tok lem lawa ma se Zhu Jing chuan sum amamo ema wangin thataka ati thei tur thu in alo changa asum hlo tura adu za te soin chumi nu lok chuan alu chu ron hain atludon tamaya Zhu Jing chuan lo pui watin yan chen chuan Shen shao thil ti ani ti sha thiam nga lin a thin rim hle a ma se a taksa chu athunun thei to si law Zhu Jing chu room lama shwain mutpui tumin khuma chuan a bo ta waya Zhu Jing chu a hlau thongin a ngai na a shelo hle a ata ve tlata ka chuan yan chen po in thil omzia a shelo ti sha in a du lawani chuan chhuak turin a shil ta mak Zhu Jing chu rang taka a thom no siam cha in lau thong tak chuan kong kalam chu a pan zuya
ma se yan chen no ban tur titlari sha chuan hoilet le vatin khumbula zoi taka in thunun tum taka alo mua mu ta ka chuan jojing jok chuan kalsan theilawin ama ain hlan ral ta zoka tun hun ron langin jojing doctorin nawa pai thule enkol thatur a cha fe nuwa a room a chwa san chuan a tho puite chuan a chungchang chu lo shele vekin an lo rel na sale to viawa asum nei thei chan te chu ama ain shalwang tia pu in musit le deuso takin chong kamna tak tak chuan an lo chong khum ba ka eng emote chuan an lo voma nawa pai thu te po chu soi khum boi boi in an mu sit pha hle an chong ron she pha in chen shao chu aron lang ve no la jojing naw pai chung chang an soi wang chuan chunu la chu yan chen om pui ngei kha ani ti sha in rang takin awa in rola a tho puite chuan ban tur lo ti in jojing chuna tak takin an lo an khum boka chen shao chuan thin rim takin jojing tho puite zok chu hawin akal son tir ta mak thung an kal son nu chuan jojing ne na chuan arai tak tak em ni ti ya azo chu jojing chuan rilun tak chuan yan china card pek chu peletin ama mo lo thu le ti boi lo tura shilin akal san ve ta thunga shen shao chuan rang takin midang bia in jojing chu chui chang turin a shil zui ta ngal jojing po in lama chuan a thom no tlem te chu siamin anu boral ta nen an thalak don te chu a en vong vonga apa in putar kumsom sari ral kai to nei ti ratum bok nen tlan bok mai lo chu du thlan tura nei in a shelaw a be khaya a chwa don chuan kongka a apa le una pa ron lu te nen chuan anin tok zui le nga la apa in jojing be ken a mu chuan a thin rim mel le yan chen te in lama po apu le apa te ho chuan mei chha lo kau sak le in nel ti ran tum hle a ma se yan chen chuan ngatan ma ngai lowin nula po chu a ho taw zui le ngong ngonga apu te chu an lo be dong hle an fa pa midang nai du lo lutuk chu ti ngai na tak po she lowin an lo in so ve ringota yan chen chuan apu te hne na chuan nula mutura rem rot na siam sak to lo turin alo shil mak bok apu te ho chuan rang taka ron nain an chung ko in thla chhon na lama chuan har satna omchina wanga rang taka nupui nei thwai turin an du a an tlon hliau renga yan chen ro in nga tan ma lo ti vak lawa apa berla chuan ama anga kumsom li nuwa har sataka fanei ve lo tura shilin apu chuan alo mel na sa hle yan chen po IVF manga har sa taka pianga ni ve thawa wangin in thla chhon chu atop ma yang ti hlawin an boi pui chung ani ber shen shao chuan yan chen ming lam chiam ron tlan lutin nula kha arai thu chu aron shil tamaya a omzia apu te nan lo zo chuan yan chen nen an chung chang te chu apoi lo tur chen shilin ma se arai ta ke ro thil theilo ani ti in an oi lo le thunga shen shao chuan soi viau ma se an oi du der lo ta ka chuan adam do in le kha chu a mu ta sha ma yan chen chuan lo en vatin voi khata pathum chata siam ti shen shao chuan lo soin a chhai zuya yan chen ro chuan makati ve hle khami si nga amut pui mana pek la ya ril run na taka poisa wanga mut pui ni lo thu a shil ve chok lai te ngai twa ki rin ma se card kha chu a pelui ta thawa apu ten yan chenan so na thak ti an sha chuan an lo hlim em thung ki chung ko tan le an thla tu te tan lom na athlena ni ti shilin an phur em boka apa po chuan a dor zong chu thil pe ka tan a pek vek tur thu soin jojing chu an mu ma hawin ki chung ko lunglu ti hiala soin an ngai lungal em boka yan chenero aril ro boi le a fa ni tak tak ero chuan akyang om tir ngei tum ve thung jojing te poron langin apa chuan tlan bawalo tum vel chu a thin rim hle an chen oma anei tir tur putarin anin nei thil pe ka poisa tam tak lo pe ka in tiam awang chuan jojing chu nei tir ngei ala tum ve tlat jojing ero in skulat kal du thu soin putar kumsom sari chuang to chu nei tir lo sham turin lo ngen ve thunga apa te chuan nga tan ma an ngai sak lo thung
Ju jing bei dong chuan a rai thu a hrial tam mi a an oi mai lo nangin a lekha nen lam a hmu nu chuan a pa chu a thin rim zwal kher mai e naute pa chu zotin a thil ti man chu poisa rul tir nge ya tuma sum chuan amit at del zawani ber Ju jing chuan a chan du lo wangin a pa chuan botolin aluwa awak saka a thi zoi zoi nangin engatan ma angai du lawe ina changa nuk chuakin a factory kota midang ma a chuan mal phau taka shwain anaute pa chu a thopuite ami tu ber nge ti a kokwala Ju jing chu a zakin sheomati hle a thopuite la chuan chanpui nekin anlo nui zatli a apa in chong kam chetak taka a an khuma kuta thlak te chuan chelpo chu an lo tum lo Ju jing chuan apa in kuta thlak na sate ma wang chuan ki yan chen ani thu chu asoya ma se an lo oi lo na sa hle thunga a thopoi te phei chuan an factory chunga boina thlen tuma te lo pu zokin an lo lung oi lo ve hle a Ju jing chuan do ta soi lo ani chuan betura shilin Ju jing po in na dil na anei don chuma poster a number da kha ngai to chuakin a call ve ta top yan chen te po chuan call chu lo changin Ju jing chuan pui turin a ron ngen ngal lom loma apa chuan lo shok ve reng bokin yan chen na pu te ho chuan makan lo ti hle a shen sha ho chuan Ju jing in karta pe khalo pe kir ve che bokin an ma mo lo thu le an in tluk che zok thu a soi thu shilin yan chen chu a ril ro boy hle a Ju jing mang ang taka arun chale chuan rang taka umna zotin ma se arun chan le ma chuan phone chu a thi maka shen sha ho chuan alo charge lo chu ni in yan chen po rang taka tho chuak nga lin Ju jing chu pui nge ya tuma a omna chui tura shen sha ho chu shilin a pu te po in ki chung ko lung hlu chu tu ma ti na tir tum lawin yan chen chuak chu rang takin an zui ve ngal Ju jing chu apa chuan do soya po in a thina rim hle a tiang sei tak chu run la in vuak tuma ale kan ral cha chuan yan chen le a thui shwai te chu an run thleng ve ta ngal rang taka top tura ron shilin an si a wan mu meu chuan Ju jing una pa chuan rang taka lo in rolin alo ton hle a factory thok mi pa pakhat chong thei ve tak po in Ju jing in do ta apu thu te chu lo soin alo hek ngal mol mola yan chen thin rim chuan chu mi te pahni chu kuta thlak ta hlak thunga Ju jing pa po chuan lo be tha hle ma se Ju jing na sa taka lo in hliam mu chuan a thin chu a rim hle mani fanu te chunga chu tiang khopa che thei chu a thin rim hle a Ju jing chu ni kho shelo om su yin yan chen chuan a pum kang su ya motor lampa na akal ma chuan shen sha ho ne na an thil ti man chu chingfel tura thu pe in Ju jing chu a motor a chuan a lu pui ta mak Ju jing chu yan chen te chuan an ina shwa yin doctor an check tir ngal thlapa a taksa a chak lo hle ti shilin nu nau pa in amamo tam takatlak cham thu te so yin yan chen ne na chuan thatak en kol tura shilin an chwa san tamaya yan chen mai ni lo apule apa te ho chuan Ju jing chu ngai to hle in khumbula chuan a har hun ngakin an chu chap ringa Ju jing chu mang chalo nei ti sha taka aw ruain arun har chuak lol le yan chen ba ka apu te nan lo kil chap chu mu in makati ve hle a yan chen apu te chuan lo be som vatin Ju jing chuan a ngai na a shelo hle yan chen a om ve reng awangin a ngai ro chu angam dewa a kumza tan zo chuan kumsom pakwa ani thu in lo chang wara apu te pathum chuan rangzeta yan chen lam chu hoin ram hwai pa le an han ti ro nga chapa an fa pa chuan a du no pangan ti ve hle ma se Ju jing chu a rai miawa wangin an du sakin an ngai na ngal em a yan chen chuan apu te lo chong sek chu ningin a tir chuak ta thwai apu te an chwa fel nu chuan khumbul chera chuan chu thlave in nau te chungchang chu a soi puya a mela chuan lo mela om lo bok nen Ju jing tan chuan bia ka chak om lo hle Ju jing chuan nau te chu an piang don ani chuan a din mun le mi ti du da an tor pal thei thu so yin
a lau thong le a yan chen chuan lo po chatin a fa te chu jojing ron se len na hmun bo rak hri se lo taka pian ti ra tum lo ti in thin rim takin lo soi ve mak thunga an chung ko thla som pasari chuang chu digle thiang hlim takan ni thu so in chumi chu apu te point an ngai hlu hle ti a shila nau te chu an du ti a lang chiang hle bok jojing ne na chuan adu apiang deu turin a shel boka chu thu jojing in a sha chuan makati in a phur hle a school kala du thu a soi tama umaya yan chen po in makti mel taka melin alo mel ve boka nau te te chu an pian huna thlakhata voi khatar mu ve dio zu in ati boi mi lo tur thu chu a shel boka apu te kongka a an thu soi lo ngai thadek dek te po in an fa pa in lakhir ve lutuk chu ngai thei lo in an ron lut ta chap jojing chu adu ani pho chuan school chu kaltir nge yan tuma an chung ko in thla chon jeda changa siam bracelet chu pe bokin yan chen chu a upato lutuka aril ru te ate zo ti vele chongin a enga ma ma chuan jojing chu an chanin an du sakngal em hloma jojing tan tak po dun sun thiamala har hle chut khom na room lama jojing tel lawa anin bia khom na a te chuan an chung ko chan chin an chui te chu soin apa zungul vele a u na pa poisa khel mang te kya nga nung chho ve ani ti an shat phei chuan an laina zwal em a mamo tam taka nei don ti sha in pek ngei tumin a phone chhal zia te an lo shevek boka bazar tura shwai chwa chu an tum ta rup apo te hau pathum nen bok chuan yan chen le jojing te chu bazarin jojing tan chuan uyan nei lo hle a thomno te thleng chuan a thaber ber le sakin an hak tir chin te chuan an thlan saka piang chu moi ti in an lo fak em zel boka yan chen po in jojing chu nal ti mel takin alo mel ve run thin a thomno hak chin zong chu le sakin phone an le sak boka bek te po aman tau chu than sakin jojing po a in thlashung hle a yan chen ne na chuan a soi hiala ma se yan chen ni ro chuan ji chung ko department store ani thu so in ren ngai lo ti in lo soi ve thung jojing e ro a rel ru chu anuam thei lawa a in ngai twa vung a din la chuan yan chen chuan a sai sa ni lo thu a lo soi le thu ta jojing chuan makti mel taka lo melin yan chenin jojing mazon alo mel ring ti a sha ta ka chuan a ma maya chuan brazil an lo phau lang chu ni in jojing chu a zakhle a du wanga ni lo thu soi fia tum ve ma se a soi chuak hlei thei lawe in lama anom nu chuan an na cheu thokin an chuak le ta diala jojing chu ompuya an ho tu ber chuan du sakle in ata na dam doi cha te chu du sakle phur taka pe in anui hwa renga ki chung ko a me chom chuna ni thu shilin alo hlim ve hle ringot a kal son nu chuan jojing chuan atan an thil ti ana satema wang chuan kut le ke ala nei ve boka lom ti in lom thu soinan engi mutak ti ve chu adu a thleng an thil eina la bal chu mu in anui ta var yan chen te ompui le nula pakhat an lo le chuan jojing en kol dan tur chu an ron soi phei mola do kana thleng fai tak an ron mu chuan makan ti le rang taka hoi kwalin jojing pon lamdar thlang shumek chu an mu zuya an che ta teng tung mai rang takin pan phei ma se pon lama changa ti faida yani wangin do tok tura au chulin pakhat la chuan an ni aya ati faida thu chu alo soi boka rang taka dang tura ti in chumi pa chuan Mr. Ki chung ko ho chu message in jojing na lo tho chung chang chu avashil ta chel chu la yan chen na pu apa le apate te chu rang taka anom mun chewa chang chuan an thil boy pui lai tlan san mewin mang ang takin an ron tlan ho zui ngal vat bok ompui te pani po na chuak vatin jojing pangpar tuilo pele mek chu ati ve angai lo thu shilin an chu sak vata nawa pa ya wang chuan ti tak zetin an ngai twa hlom ti chu alang reng bok tui chu alo top bok nen jojing bok chuan a on lok tur thu chu soin akal zuya ma se a top ni lawin an pui pakha zok chuan pipe chu alo rap ni in a pen son ral chuan aron in phu chuak le tamaya
jo jing po rang taka ron le hoin ma se tuilawin phu hu na awang chuan a tol thluta chepa rang taka yan chen ron langin a konga chuan a run dom man sham apo te pathum po ron thleng ra le che in jo jing le yan chen nai taka lawin poman mu chuan nuaman lo ti ve ma yan chen le jo jing in mil reng te po chu an thoma chuan in siam rem thwain apo te chuan shitlang akai pal lo nge ti in a thom na hu te chu thlak pui thwai turin yan chen chu an shila yan chen po in thuai takin jo jing chet ma ho chuan ne so zetin apom kang zui ta nol jo jing chu ba chu ma identify zo chuan apa chuan phone a ron bia in thin rim takin a ron hawa yan chen mi le sa ten an pa fa chuan kutan lo thak ni in a ron thin rim bok jo jing chuan nuam lo ti in a in thlashung hle a apa la chu suma boy ti taka a fanu in chu tiang mi hausa nen in nam noina an nei chu rem cha nga lo lak tumin in nei mana million som le vela petura phut ve tlatin yan chen chu dil turin a shela jo jing chu a in thlashungin chu tiang za yan chen dil chu angam der law apa la chuan a pelawani chuan an chunga kut alek mana report a thelu tur thu chu soin thin rim takin a vo ve a da zui ta mak jo jing chu a lau thong hle a roma ale le chuan yan chen chu a lo thu ru na jo jing chu phu zokin engwanga lo kal nge ti a zo zom ngal yan chen chuan thil dik lo a omem ti zo tin jo jing chuan shilatum shan lawa yan chen chuan jo jing chu angai ven ve hle ti lan tir nan te po anyang chu credit card chu pe in poisa adu tok a man tura om thu chu a shela jo jing chuan la du lo ma se a taksa en ko thatnan ama mo thu yan chen chuan soi ve tlatin site table chuan ada ta thowa a kal san ta ngal atuk lama chuan jo jing chu a thona factory lama bok chuan kal le in ni thum tho bak ala nei chu tho zom sha madila lo alak theidon wanga ni an director po chuan lo phal sak ve ma yin factory chung lama thok tur ra alu ero chuan an lo soi le na sa hle a chetin reng lo pu le in ama ngei zwal deuh tu jangyan le a chan te pani chuan an lo ti du da le ngal hle boka an tho bak zong zong chu ama chaw thok tur lo shilin jo jing chuan a hnial ngam bik lo bok nen shiom ti tak chung chuan a ti ve zela a reu ru chu an na hle yan chen office lama po ama ngai zong deuh tu nula mi hausa fanu wan yang chuan len chilin in soirem pui phe chu atoma yan chen ero in alo ngai sak lo hle thunga chu ti lai chuan a assistant ren chu ron kalin jo jing ina a om lo thu le a card pack pu a om na nga ya ala om thu ron shilin yan chen chuan na thok turin akala angai mi a rang takin factory lampan tur chuan an chhuak zoi ta ngal wan yang chuan yan chenan chu tiang khopa ngai sak mei chia anei chu thin rim hle in tungi ani zong chhuak turin midang chu a beve ngal bok jangyan le achan te pani chuan jo jing chula ti boy rengin chong kam shat nom lo tak tak te chuan an be renga yan chen nen anin som na te chu ngai ne ple in an ti du da hle bok anwa phei chuan ku thial thlakin mei che panin an chel beta an mi pa om chunin khoya tum lai tak chuan yan chen chu ron thlengin chu pa chu a ron tlo son ngal noka rang taka jo jing hlau thong taka om chu a ko chuan khu in a tong thamwan zui ngal zat bok jang yan le a thian te chu an hlau thong le ta hle a yan chen po chu thin rim hle in an laka chuan action na takala katuma director ron tel ve po chu Mr. Kia meichhia an lo khoi wang chuan thin rim hle in ma se atira changa aman engma en kol that lo wang vek ani thunga yan chen chuan director chu thlak turin a shil ta ngal joking lo ti boy tu te chu aman tir vek boka aron chuan atir te achanga joking laka an che to dan zong zong ron zong chhuakin factory a tho tira an ti du da dan te chu aron soi takal kala yan chen po chu lung oi lo hle in abul tum tu ber jang ya na laka ati ang chi ati turin joking chu a shil zuya jojing chuan a she hle a
ma se yan chen chuan do tak hian ati ang che a an ti let lawani chuan hetiang ho chu an por tu thin ti shilin mit aya mit ti in jujing chu a fuya jujing po in thok la kokin jangyan ma a dingin jangyan chu alo la por hle a ma se jujing chuan engma soi lawin a beng ve ta shep midang pahnih te po chu an kum to bonus pek an ni lo tur thu le factory chunga inti du da na omte chui chang vek turin anaw te chu thu a pe zuya jujing nen an ka san do na chuan aron ne na chuan Mr. Ki nula an khoi man zirtir na petura shil le bokin yan chen le jujing te chuan room chu an chwa san ta ngal motor bula aron an nga lai chuan yan chen chuan engwanga a poisa pe khamang lo nge ani ti chu azot ve boka jujing chuan a theilo thu soin nakin zela atan anom shan huna po poisa tho chwa chu a thazok thu chu alo soi ve boka yan chen chu alom mel vak lo factory chung lama thoma om hat chuan jujing chuan angai ven hle a ma se yan chen chuan an nui thoma ni thu alo shilta ka chuan jangyan chu ahlimani arin thu chu alo soi ve boka mel cha alom zia a shila yan chen chuan mel cha ti a soi tel chu alo ngai ven hle a aron a mel cha thu soya a fakta ka phei chuan atum muk mai aron ron chwa chuan jujing chu motora lu tir ma sa in yan chen chuan aron chu ama alo ho mai turin ati tamma umaya motor po ama a akhal thei thu shilin aron chu abang bo hle motora lu nu chuan jujing chuan aron chu tinge ti in lo zot ve boka bodyguard te chuan exaran mamu alom lo ti de umakin an tlan san ta dai in an thlen nu chuan jujing chu ahliam damdoi manga en kol tura doctor kawin yan chen chuan avel ve runa doctorin noi tura ati chuan zakdeu chu tin a chwa san ta dai ma se a chwa do na doctorin jujing a thom no phel deuh tura ati chu aril ru lwa berin doctor chu tirbo dan chu angai to le a aron mang chuan engtin tinemo an tir chhuak thei sha ma jujing damdoi noi dan tur anom puinu chuan phur taka yan chen chu ron shilin yan chen po jujing room lama chuan a phei wata damdoi chu noi sak tumin a thei top chuan anin sangmar luya jujing la alo zam ve bok nen anom puinu jang chu ti tir mai turin ti ma se yan chen la chuan a rem ti teu si lawa jujing chuan a thom no chu kewin ahliama chuan damdoi chu a noi sakta a jujing in thi pati ema wang chuan dim te a ti tura lo shil ve bokin kong kabula apa li apu te beng sika an thu sei lo ngai thlave reng tu te ngai to na chu adam lam rong akai ta roi maya an fa pa chu nau pai lai po zwa lo ti in an han ngei ru ve em le ringota an pathum chuan an lawin hnial tok ve em bok chu ba ka yan chen chuan mi pa ni lawa meichhia adu ti an sha jingot pon an lom tok ve em a midang thu soi chin zong zong po soi chuakin an fa pa in mi pa ngai zong zok ang maya an shel thu soi tu te ma a in ti thei ta ka jujing me sha tir chu an chak to hle a yan chen po in jujing hliam chu vo inami mai ani hlom lo ti sha in azot chianga jujing chuan chan har sa ati dana changin apa ti nge ani chu a shathiam nga la yan chen chu a thin rim ru hle adul lama damdoi noi le lai chuan an borak hip chu adang ta hle a jujing chuan an kal thui pal mayang ti hlawin yan chen chu adang ta wata amana ti thei thu shilin yan chen po ding thwain midang te amel sha tir na tura a thom no hak tur te aron da tir tur thu shilin a in thiar fi hlim zui tak ngal jujing midang laka an mel sha ni tura chuan an hola chuan roi kelin mi an tam to hle a yan chen ngai zong ve tu wan yan le a thian te po om ve in midang te nen chuan yan chen nupui khwal tur chung chang ngot chu an soi hloma a chan chin an lo she thoi ve to hlom nen wan yan amil pui om reng la ya factory gal mai athlang chu an mu sitin jujing an mu ma ho tang chuan an lo ngei lok ve em boka a tua ma chu an tui lo hlom em ringot mai ani rewak lawa jujing po chu ron thlengin midang chu hola an kim chap to a kong ka in hon nuwa po ala lu mai lo wang suan
fekchigal mai ania azaka ni don hi an lo ti a an lo en niam nga hle ma se kong khara lo pen lut me kan mu ta ka ero chuan makti in an meng pharna salom viau thunga fekchigal mai tan chuan anal ma in an sia a midang zok ron kalin alut swal zok ani hial chu an ringa an lo bia a ma se yan chen chuan ron kwa vatin alut swal ni lawin anupui hwal ngei ani thu chu aron soi ve ta maka Jujing po zam hle ma se yan china kya nga om ta ka ero chuan a ha dam hwaya yan chen po in chuang takin midang hne na chuan a ming nen in me shatir na chu anei pui ta ngal Jiang Jujing ti ming a soi chuan kil khata patling pakhat lo thu chuan a ming chu sha to na nei ni tlata in sha in rang takin college lama a tho pui te chu a be ngala ni e alo she dik cha bok Jujing chu an college entrance exam ma mark musang ber ngei kha alo ni a chutia atong le ta chu alom hle ti po a shiat yan chen chuan Jujing chu ngai sak le in a thil ei lai te chuan rai la in ei an do chin zia sha in do takin adanga lak bel sak tur thu chu a soi nuwa a kal sana kil khata thik takalo thli reng chin tu te waniang chian te hau chuan run nai ve ta che in hma sha tir na te chu run nei in yan chen te nen chuan no pan la ya changa in kom tu an ni thu te chu an run so ya Jujing po chuan thata ka lo bia in ma se an chong dam tak phe na chuan khafa ka om le chin anu dewa azir na laman zo kai chota ka phei chuan Jujing chuan high school thleng chau akalawang chuan a soi she hle a ma se an ni ro chuan an lo shevek to thung yan chen Harvard ta changa zir chuak ngat le apu te po le khathiam sang le zirna thatak dong kopui to ra ani ang mi mai chu atling tok lo ti lo shil deuh shepin an thla to te po thin rim wangin an ron thole du hia lang ti te chuan an chong khuma Jujing chu azakin ain thlashung hle a ma se chu lai tak chuan yan chen ron langin a ron chan le ta mia patling Jujing chen chin zir chen tir tu po kharun kalin thin rem tak hian high school remote ara awanga lo musit tu te hne na chuan an college zirlai ani thu chu aron shil ve ta mi a an rama college chaber principal li alo ni mimal indu sakna wanga lo chu ti in an lo ei lowin fair lawan ti thu chu waniang chanu chuan soi le in chu nu chu a chong tam hle a principal chuan na tak chuan mimal wang ni lawa Jujing chu entrance exam ma mark musang berani thu soi ve fukin an college a lu theina lekha chu Jujing chu a pe boka wanyang le a chan te chuan makan ti hle yan chen chuan wanyang chan nu chu Jujing chung chang moi lo taka midang kyanga lo soi kwal ngei tu ani ti sha in aron hne na chuan pon lama shwai chuak ngal tura thu pe in an hnuk chuak zoi ta ngal mak wanyang po in a el pui tur chu mi pa ngai mai ani lo ti sha thiamin ma se yan chen nei tur chuan tlo mai chu ala tum bik law yan chen chuan ring le fia takin mi puyan som te ma a chuan Jujing nen chuan anin zom tla to thu soin Jujing ti boy chuan ama an ti boy ani thu shilin Jujing chu mi mu sita omtir mai chu atum to lo hle a Jujing po alo hlim hle anin lama an ho nu chuan Jujing chuan akor chu phel tumin anung lama ji par chu thei to pin na pota asama ti tang pal zok ta hlawa yan chen chu awin a omna lama awakala alo in bol mek ni in akorin asama zi nan thu soin yan chen chu tawel chau vengin aron chhuak hlole Jujing in alo mu chuan lai le tu ka le lam hoi vatin a zo huna nga thei thu chu soi ma se yan chen chuan ron pan na yin a siam sak tamol mola Jujing chuan a ril ru lak be nan college Carter lama changa akal du thu te lo soi le in yan chen ro in doctor ron masak phota ngai thu chu a soi ve thunga ani lo chuan online na in lama changa kaltir mai po chu apoi ti lem law Gorjiper anin siam sak zo chuan Jujing chu man mo taka ba chu ma changa chwa ngal mo yatum chu chwat na la chuan tlengin yan chen chuan rang takin arun dom man ma se ading net lo ve bok nen ba ta pa chuan an tla zoi ta bo ra hu vek chung chuan nai taka in melin
yan chen chuan in sum zo lawa fu atum la in ju jing chuan alo dang vata rang takin ba chu ma chang chuan atlan chuak ta ngal a room lama alet le nu chuan nuama ti in alai ema amu ta that pha hle a ma se a phone na apa te ron kol na amuta ka ero a hlim na te chu an baule ta duak mai apa te biak na chu changin an ni chuan chanchin bulama an chanchin te an lo sha thu so in a chung te chu a thei ngil ta em ni ti in an ron ti el kwal vela apa lia u na pa chuan anin en kol na tur le an chen na tur phut ve tlatin jujing sara nom sak chu an tum ve hle a jujing ero in a laka mishang anga om ma sa le diklo ta ka che an ni na zona thin rim let ve hle in a chung te chuan run vo pung pung ma se an ta na thil ti sak thei bi ka ni tlat lo jujing class kal tur chu an chung boi le ta che a apu le apa te ho chuan bodyguard mai ba ka chef ne nen thleng chuan shwai ti ran tuma an ngai tu over hle a jujing tan la han nar ngai na ombok si law han shwai la ni thein a shebik cha si law yan chen run chuak chu a ron in rol ta hlau zo ka anau pai ta na cho chale e tur chavel chu a ku ta da tur a shilin an tiffin siam sak po chu alak saka bodyguard po university ya an phal lo thu shilin apu te chuan jujing bek chu ken sak tu tur amamo thu chu an lo soi ve hloma yan chen jok chuan alak saka ama ngei chuan university ya a shwai tur thu soin motor lam chu an pan dun ta ngala apu te po an hlim tlang hlom hle jujing le yan chen te kal tur motor an chuan ma deuh chuan jujing pa le a unau pa te chuan lo en thla in nun nuam tak a mang bik chu thi khle in sum dil chwa ngei tu ma run nayan tum chuan gar thawan run chuak thuta an phuna sa in gar tela chuan Mr. Kia thu pe ka ki chung ko naya omtir lo tur ra an ti thu chu shilin palrui tum ma se tiang an run lek ta ka chuan ti chi ya ngai te lawin anin sa seng ta sham university an thlen chuan jujing chu mutur changa chwa ngal mai chu atuma rangse ta yan chen chuan ron manin atum ain anin nai hle a an nar chu in select lekin an thok la ka rang dun hle ba noi chuan yan chen chuan a tiffin box chu ron pe in jujing pon rangse ta lo la in a chuak zui vata motor chwa san nu chuan thok chu ala huai motor chung lama yan chen po chuan driver chu AC on tura shelin azam luata lumalo ti ve hle hi alo ni jujing class thlen chuan introduction te phur taka nein class chu an la zui maya wan yang le acha nu bok kha an class a chuan lo om ve le in jujing chu an horu le a chung ko chalem lo taka changa run chor chwa ka ni wang te chuan musit le in alaka chuan engi mutak ti ngeyan tum ru hle bok class an zo chuan jujing chu a chut na ma a chu mi pa le me chia churun hoi le tin me chia zok chuan eng ang chung ko a changa lo kal nge ani ti chu an zo ta mi pa po chuan luxury car nga ta an lo thla ti sha in WeChat lama a number te chu a deal bok jujing ero chuan ki chung kolama changa mi padang bia khap tlat ani thu an soi khangai to chuakin nuam lawa ti hle a anui ta ringot chuti la chuan wanyang chanu churon phei ve mek bokin jujing chu luxury car ron kalmo ti in an chung kor theizia aron soi deuh shepa swal thiam ve takani cafeteria lama thile nei lai te chuan jujing chanchin moi lo taka an soi dar chu aru ka soin an phun le sap sap china poisa wanga achung te kalsan angte a soin an ei lo hlom hle jujing point an om dan chu she thiamin an chan te chutna tura achu emni ti in thattakin avazota mase an ni chuan ani angbul thil ei chu an du lo thu lo soin an lo thau deuh mak jujing chuan yan china thu soi sha chuakin thinlung nem tak nei lo angai chuma omchin thu ta soite a do mai mai chuan an pong por zel lang ti a hrilte chu sha chuakin engi an soi omzia chu in ring tok takin a zot ve maka chu mi te chan pathum la dwai lawin a chan chin che tak tak chu an lo soi khuma an senior li new chuan jujing churun chan ve thungin midang po boina tam siam lo turin anin thiar fi lim ve ta ngal
Chinear Liniu ne na chuan Zhu Jing chuan lom thu chu soi molin Liniu po alo fel hle a anin kom thei ta phian an chut na pia loka wan yang te thian dun lo thu te chuan an lo ei lo hle thunga wan yang chu a thanu chuan ani ang mir thei laka tlom tur ani lo thu shilin wan yang riru su khlek sak tu ber ni bok yan chen ina ho chuan Zhu Jing chu thut khom na ruma phone khoya lo thu in yan chen lut po chu alo mu mai lo wa yan chen chu kong kolama le tin a ron lut thale nga ta a o te han thian ma se Zhu Jing chuan phone na khoi tui em wang chuan alo ngai sak chuang lo lungoi lo taka abula wa thu in a college kal chu nuamati em avazo de umuka Zhu Jing pon lo mel vatin rang takin dokana a phone chu ada a nuamati thu le thian te po anei ve to thu a shila alo hlim hle yan chen ne na chuan dil du anei thu soin in thlashung le zak deuh tak chuan cafeteria mi ei tur chu ei ve to mai adila aronan aron bezel bok nen ati boil to ka ngain a in thlashung hle a chu baka college po shwai lawa ama akaladi la yan chen chu alung oi lo hle nangin han phal lo burla chu ti chi ya ashe si law fin chu a e ngai ri mai thei ti a shilin arwala kal lo chu arem ti ta hlawa Zhu Jing chu phur takin homework te turin akal zui tak ngal dokan na phone thei ngil chu aron ri zawa yan chen chuan en chak viang ma se a in sum sham shama a phone na ena toite ya chan a pek bak ama chu a beve me lo ti a shat phei chuan a phone na mi nen an soi chu a chak zek zeka du lo deu in thunun thei si lawa aban da da lai chuan Zhu Jing chuan noi var var ron la khalin a thei ngil thu soin a room lama chuan akal san tak ngal da ya yan chen om dan chu alak lo khop mai college kal tur chu apa lia una pa bok chuan thing phe na changa lo en thale in an thi kem ema alaka changa poisa mu dan ngot ngai to in a una pa jang au phe chuan an kar ang chu a ove thu te lo soin dil ve chu atum hle a chutia Zhu Jing kal yaman thlir lai chuan an bula chuan wan yang ron lang ve tanol yan chen pu a chan pa shen shau nen boxing practice na hmuna kalin a chan pa chuan thil thlenga omem ni ti in a zota anupui kyanga tom reng chin chutia akyanga chho arun rut ve chu makati in a fiam deuh renga yan chen ero in angai sak du lo viau thung shen shau chuan fiam no ma ti ting mai si film crew le tu ra cha in college chuan an senior emo an junior te mel chale le khathiam tak tak an nom thu soin anupui chu an ruk sak da yang ti in a chhai fiama yan chen chu a thin rim chun to a practice po pe to lawin college lama athil do nei tur chuan lama kaldana zonga principal li an lecture peturin aloti ve bok nen kal chu atum ru khop mai college lama chuan Zhu Jing classical masak ber chuma betu te khan Zhu Jing kong kal lai chu lo ti dingin mai chana chuan ngei om tak takin an chong khuma sum du wanga putar upale house tak mut puya po in a chung kwa te po akal san pha hial angin an ron chwale a Zhu Jing kyanga ding lin new zok chu Zhu Jing chan chin an soidana wang chuan alo thin rim hle a ma se an ni ro chuan thu dik tak ani thu soin a chung te soi ngei ani thu chu an soya Zhu Jing chu man mo taka malama tlanin an college building pakhat ma a apa lia una pa lo chap an lo hwal chop chu awa mutak nga la an ni la chuan thiam taka lem changin Zhu Jing chuan poisa wang maya akal san anga po in Zhu Jing an mu te chuan an chap war sota a una pa jangau chuan apa in angai zia thu te lo shilin eng anga tampo mutpui to ma se lokir to turin an ngen vela Zhu Jing chu a thin rim em ma se ti ngai na asha si law midang la chuan side pakhat lama chang chawa thlirin Zhu Jing chu an lo dem ve ngal em ringot boka apa le a una pa chuan zana top kho ka an din tira ni ringot chutia anin bor lai chu yan chen le principal li ba ka an nau te po building pakhata changa ron chhuakin Zhu Jing le apa te in din chil an lo hwal chap chu an ron mu ve ngal zata Zhu Jing ne na chuan mi mu lawin apa chuan million zanga apek chuan adu tok tur thu shilin a chap der zom le zat boka
engtin nge ama hring tu pa ngei le enkol seilian tu akal san thei te zotin a unau pa nen chuan an chapna samaya jujing ero in a poisa dil chu a pek don lo thu chu alo soi ve ta mak apa nena chuan engtin nge sumwang mai maya a chunga chutiang takana sa a ati thei ti zotin jujing chuan apa chu adem ve hle a mase midang hawero in apa laka a umdan chu inza lo na lian taka nga yin jujing chu an lo dem ve chhong em thunga fanulak lak lo takani thu so yin chongkam che tak tak an phu chhuaka jujing tan chuan chutyang don son chu thil nuam takani lo mase yan chena na alo foi to na angin tor mai chu atum lo hle a thu dik po shesik tuak lawa an thil shat kwa la ngai dan an lo siam ve ngo chu thin rim taka shilin midang hawero in putar house laka ain shala ngot nga yin eng ang chiange ani ti te chu ti el takin an lo zota jujing chuan mi tui tling pam chungin mi thata ka ni thu le an ni soi che thei an ni lo thu in lo chang ve ta maka midang ho chuan mu ve nge yan du thu ron soi nak nakin chuti lai chuan yan chen le anau te ho po ron phein yan chen chuan ama ani thu chu aron soi ta pia pa jujing chuan mi tui tling pam lo kwa va tin yan chen po ne nge ta ka lo kwa le tin a thlamwan ngal mol mola jujing musik taka lo trong khum tu chu ren shao chuan ron beng sokin chiat le chhashat na po anei ve lowem ni ti so tin principal li ne na chuan action la ngei tura yan chenan a shil nu chuan an ka dar ta hloma midang an ka kyang ta mo tia chuan jujing pa chuan yan chen chu ron na yin apu zona ni thu te so yin a ron beno khop maya andan anga anfanu anei ani chuan in nei thil pe ka pek ve angai thu shilin zakmap lawin sum chu alo phut khanglang zui yan chen chuan anni po in danan nei thu shilin an laka chang chuan pen thum an nom hla thuna a pek tur thu chu a shela jujing pa li a unau pa te chu om hla thuain poisa tam taka pek ngei ringin an phur hle a mase yan chen chuan an lo tuam tirin a bodyguard te chu a khoi tir tanek thung jujing laka chuan nuam ti lo ve de uma se jujing chuan a laka apa che dana wang chuan alung oi to bik lawa a chhung kwa an ni lo thu chu a soi ve ta mak an ho ko nga po jujin chau mel taka om chu chol hadam tura shilin adwat le a motora a muthluk chuan adar ngin tir thlapin yan chen chuan jujing chu adu tak zet to a zana po arum lama mutirin mangchia wanga aron har chuan alo thlamwan wata jujing chuan a omna chu a hrethiam lo hle yan chen chuan mangchia anei fonen ama chaw omtir chu angai to thu shilin baka afa te tan po thata ka enkol anma mo thu alo soya jujing po lai zetanuin amu thavele mai bok yan chen chuan adu lo chung chu khoya tum lo thu gentleman takin a shil thlapa a in pe hun a nga thei thu chu a shil bok atoka jujing skula kalle thungi ro chuan a chungchang chu a thalam zuangin alo thang ve le ta thunga Mr. Kinen anin somna te chu tam tak chuan an otin a chelam zuangin engma an tilang to law classroom ma an nu po chuan midang lo om te chuan lo en shek ringotin mase bor ta chuan ngai dam dil na thu an lo ziak thlara jujing chuan makati in a hlim tak zeta chuti lai chuan apum no chuakin aron la wak zui a chanu chuan makti hle in mase rin dan chu anei thiam zui maya jujing po chuan tlang taka aru ka shilin yolin chuan makati in alo phur pui ve hle thung yan chen le shen shao te boxing khel dun po shen shao chuan yan chen chu a fiam boy de urenga yan chen tan po a thil soi du lam chu a beng ver lam ani bok nen ngai ven lo thei po ani law film khur tur le ma a lawat lawani chuan college mi te chuan ma la khalin an chu sak dai thei ti a shat nu phei chuan a om hle thei to lawa college lama chuan anin phur phei ve le tamia college an thlen chuan jujing te room ma a an din lai chuan thil thabera nia ngem ti in yan chen chuan a ngai to a shen shao ero in college life ngai zong nei chu thil nuam takani thu so yin midang point an ti china ni thu chu alo so ya yan chen chu om hle thei lawin jujing dokan lam chu apan tangal
mà se jing le a chanu lawin kom tui tak chu ti boi lok lawin an thu soi chuan a benga ver hle a chanu chuan voi khata nau te pathum ngot an siam thei dan chung chang chu lo zo tin makati hle jing po in lai tak chung chuan engma a shabik law an khosak dan zot le seu seu boka jing chuan chang mai lawin a sha to lo thu chu a soi ve tlata shen shao khu thoma chuan ron hoi zokin yan chen le shen shao te lo ding dun reng jing in mu chuan zaklu tukin rang tak chuan classroom chu atlan chwa san ta dai mi omlo ni dewa chuan dingin thoka lawang wanga mase yan chen chu ron lang le thutin tlan chuan na hun om to bok lo nen le khabu chuan amaya hlia tangota an thil sei wang khan in thiam lo hle in liniu po dem lo sham turin ngen zui sepa yan chen po nui sukin aman pe ka ngai thu chu a shila jing chuan makti mel taka en ha in yan chen chuan a muya chuan alo fo sak ta vong vonga anin fo zo chuan jing chu a lai ru hle yan chen chuan a re ruput mang chu a sha thiam to empty zo tin jing chuan chang changam lawin midangan om ve bok nen akal sun ta dai wanyang le achanu po chuan lo mu ve in wanyang chuan rang takin jing chu azui ta ngal me cheres room lama chuan va in mu in jing chuan tha takin lo bia wanyang chuan yan chen nen chuan no pan lai changa in kom le chung te po in po takan ni thu soin ama churun lang lo ni se anin nei tur thu chu a shil ta fak mai jing chuan nuam lo te hle wanyang bok chuan yan chen na pu te chu thlasom pasari chung per taka kalan ni anga an fa lo pyang tur chu thla thlam an du lo wang chau en kolan ni thu shilin naute an pian huna chuan an boi pui reng to lo tur thu te chu a shil le boka jing chu akun lap to million som thum chek chu pe in ama interfil him zok mai turin a shil ta mia maya ani chu naute nei na khol ang lek ani thu shilin tuna akal nga la ni phei chuan million som nga lai apek tur thu shilin jing chuan har sa ti takin alo la ve ta mai bok jing chuan no fe ya chuan wanyang po chuak phein yan chen nen anin to ka yan chen chuan jing mu empty lo zot vatin wanyang chuan alo ngai thei lo hle no pan lai chang in koma seilian tlang an ni na chu ma chhuanin an rama nula thale ro pui tak tak nei se chuan a sha thiam thu le ma se chumi ni lawa jing kher kher fek chigal ve mai chu apom thei lo ti shelin tuna phei chuan phasanin a poisa pek million som thum lai ne na akal bo to thu chu a shil boka tuna po a phasan thei che ania ala phasan zel don che ti chu a shil boka yan chen chuan chu wangem ni ti in jing chan chin midang lakalo soidar chiam te apa mina college lama jing har sat na ron siam sak te kha ti tira ni ti lo zo tin wanyang po chuan a shevek to ti she thiamin alo phalem law ma se yan chen chunui hakin ring takin jing chu akawa camera kengin aron chuak tamaye wanyang chu a shil hai hle a in pon na zong zong ero an lo record reng ti chu a she thiam chop chil ve ngal jing che kenga a chwa khan yan chen mu ngalin ani la chuan ama le tumi muti in a rong bol turin enghuna po a in pe thu wang takin alo shil ve boka jing chula chuan do takin alo fo sak wang bok ma se jing in wanyang pe ka ni thu a soi ta ka ero apo som sak veka enga tan a pek nge ti so tin jing in yan chen kal san tur a ti thu chu alo soi ve boka yan chen chuan kal chu adu em ni ti lo so tin jing chuan rang takin adu lo thu le wanyang nen chuan anin me hle ti shema se a om lo thu chu ama ni lowin yan chen du thlan na tur zo ka ni thu chu alo shil ve boka yan chen po in nui varvarin college alu nuwa asha na te chu an pung ti a fakin jing ku chu nget ta ka hum sakin khoya ma kal ti ra tum lo hle thasari aliam le chuan apian cham lo thleng to mai do na alom chinim ti te zo tin anu om lo nuwa alom le to lo thu chu alo soi ve boka ma se ngai ati vak lo yan chen chuan phur takin ilom du em ti in a zo ta jing chuan o alo ti var
nau te te ni tin mu adu em ti zor te in rang takin o lo ti le a chung ko dik tak pe ki du em ti ya zo le po chuan o lo ti le in a to bera min nei ro ti ya som na po a in rin ma hoin o lo ti a thu soi ngai to chen ta ka chuan mak ti ta ka melin yan chen chuan lim tak hian a ma a soi ngai lo na chan po in nei tu ra a kumin ala phak lo wanga lo ni lim takin anin kwa ta vong vong tun huna kir le in yan chen chuan wan yang ne na chuan du thlan tur pahni pe in police ne na reporter chata ka in man tir nge ado internet a theder tia zo tin internet lama adar chuan an company stock lam thlinga atlak nyam thei thu a shila wan yang chuan thin rim le ri ru na tak hian engtin nge a chan hlui laka chutianga ti thei zok ti zo tin yan chenero in ki chung ko chung har sana thlen tu chu chwa mai mai atum hau lawa wan yang chuan jujing ril ru ti boi tu min alaka po chu tianga ati thei ani chuan ama anga top na po athlen sak ve thei ti shilin a ril ru chu minala tum hle ma se jujing ero in nge taka yan chen kut chu von sakin ami pa sha to mi pa chabera ni thu chu alo sei ve thunga lim takin anui var bok hun liam le dewa in nei certificate po la felin an hlim hle jujing birthday po an chung ko kim hlim taka lomin arai lian ve to hle bok apu te hau chuan an present cheu chu chuang taka lo pek tumin anin faksiak thul an hlim dar hle ma se chu ti la yin jujing chuan naw ve ta thuta rang taka dam do in panin naw nei na room lama an nor luta a chung te chu om hle thei lawin po na chuan an lo te kwal se ka jujing naw ve thoman sha te chuan an lo khongai tok em boka yan chen ne na chuan an tan na sataka a torna te chu shilin chataka jujing chu en kol zel turin an shil mol boka reitok fang an nga nuwa naw te chap thom sha in nurse chuan arun pom chhuaka mi pa nge yelo ni boka a dot le po mi pa tho a to bera chuan yan chena pu te ho chuan mei chhia an be sei ve to hle a thom no te po an leilok sak vek to thu soin ma se nursin arun pom chhuak chu mi pa ani ti chu arun soya an lo phu dual mai anin mel shuka yan chen chuan engpo a chavek lo ti thwain apu te po chuan chati ma se mei chhia an ove ema wang chuan an lung nu ru hle thung word lama anin son nu po chuan yan chen chuan dwat taka jujing chu en kolin naw te chu apu le apa te ho chuan an pom dual renga chung ko hlim tak an din ho chu ani ta reng mai a top ta